khopui nula ziak tu ogi 19 January val senior leng rei chutia angai na hrelo taka kadin reng lai chuan kan kong ka chu ari reka kawa hoi phei chu zensi chu aloading reng mai zensi in mi mu chu amak tilutuk chu ameng bel ko ka arhe thiamani ti hriat takin abianga chuan mittuia luang ngal aril ruana ani ti hriat tak chuan eng ma ti theilo chuan rei fe chu dingin mittui ta zoi zoi chuan mi en reng rugot mai ani kei chuan ka thom hno te chu ka ha sok soka zensi i mu ang hi ani lovania ka hril fiang che ka ti a chu vele zensi chu in herin atlan chuak ngal vata ka chuak ngala zensi chu ka au po chuan hrelo ang maina kal zela kongpui chua chawa chuan taxi la in achuang ta dei maya sate ma ila ka phasi lo engtin nge mingayang mangai em hi nuladang nen min mudun si a hei hi engtin nge athlen thei zensi chu chan ka phal lo ani tel lo chuan kanun hi eng ma ani si lo ka mangaya ka hlimna ani a ka kianga dam chu nga omreng tura ka ti chu zan khatil thu leka atham ral meang mo stepa chuan ka thun hoka mipa kani ati theilo mipa bianga chuan mittui luangin ka trapta zoi zoi maya ka dan hria in rempuele mai ka chu an local vata ka thiante mihnem na po chu eng ma ka hrelawani ber kana ani zensi chan tura ka inda chuan ka thiante pahnih chuan mi hruai thla a in kan thlen chuan ding pui ta thian ho chu an lo om to lo rempuele mai ka po chuan angai nan hrelo hle a he tiang thil hi athlen an ring big lovani rempuya chuan tite thian pa in siamang college kalang u zensi po college ha mua thil soipui dan a omang ati a kachakna zong song khom chuan college kal tur chuan ka in siama college chu kan pana college kan thlen chuan zensi po chu alo om ngai mai college chunga chuan kalo nga ka rempuile mai ka chuan ron ruai chovin min chuksan le ngal ke chuan zensi i muang kha ani lo ka mangai chi a nangma bak mangai ka nei lo asin ka ti a zensi chuan mi mangaya midang imut pui thung siamo ente endi ka mangai che ka mangai lutuk che tuna po hian kana tak zetani ma se chu kami mangai chuan midang laka min uire san si ani hi ka mangai na che hi chuan chel che adu ma se ka chapona tlem lana hian a theingang lovani endi ka mangai cha ka mangai reng bokang che ma se heta hian kan inkar chu to pro se mituit la chung chuan ati a chel ka tumpo in ka thei to lo ril runa tak chung chuan ka ho a zensi ne na hlim taka kan omlai te du tu sam te soya hun kan man lai te ril ruwa athi thei mot lo cho ka ei thei lova college po ka kal thei hek lo dam reng si hian ka taksa hi athiani ber zensi ka mu le tak thutin mi mudu lo ma se ka mangai chu ral khata tangtal po in ka thlir thei long mo ti in college te chu kan kal vele thina zensi chu are wang to mai si karta maliama zensi ka ngai nei ro abang theilo cho ka ei theilova kamu thei bok lo nen ka hrisel lo tran le a ka chung te chu lo kalin khuwa chuan mila thatange nge a ka thian te po chuan min torpui ve hle ani ti an mela chuan a hriata hemi tumpo hian khotlengin mizuya college kal laklo ani awangin an chhole ngalani ka taksa chuan zelama pan theilo a hniam tuala pona po ka chuak pe me ulo ka thian te po chuan hun ol an ne piangin miron tlo ve thina ka thian te rempuile mai ka ron kal hne na chuan thian te u kei chuan he kho vela hian ka dam rei pui to don lo che u ka taksa dam ma se karil ru hi athi ani hei chau hi ka nge nang che u kalautin lova mishing kalauting lovani po in zensi i mizon chu sak ula ka manga izia thu hi mishil sakang cheu o i manga ina tur zo lovin fam khuwa aloita
pial rala in tonga in mangai tak om tun turin alo nga krengang che ti in min hril sak don nia ka ti a rempuya le mai ka po in sum zo lovin an trap hom mai ani chutia ai zo lan chua chole nu rei vak lowa chuan rempuya aboral ti thu chuan miron denga awamak mol ve he kho vela kam mangai ber ka chana tuna ka thian thaber ka chan le boka enge kho vela hian kaladam ve reng chan tur hi omle theilovin rempuya ruang bula chuan min hruaya rempuya milim thei thoveng ve tak thin kha tong tur om to lo apang tilum te chu vur khal ang me a chuan an chang zo ta rempui mangtha o karon zui ve fatang che pial rala chuan thian thatak kan la ni chun som ze lang kati a mai ka chuan hei hi rempuyan itana aji ani hi ati a le ka in thlep hi mi pe a in ka thlen chuan mai kan rempui le kan hu chia mi pek chu hongin ka chiara ka thian tu tak endi he kho vela chuan ka thian thaber me ni nang ai thian tha hi ka nei lo kong eng kima mi hmangaya mi thla thlam lo bok ma shemo endi I thian pa hian itana thian ni hi katling lol lovani kei chuan inun zong ka ti chia saksi che a mei che fing ver vek bum na ka tan wangani endi min ngai damang che ding pui khan angai zong che ti hi ka hrelovani ilaka phubalak atumang ti po karing heklo khamizan po khan an local tur kha min hril lok veka tin zensi po kha keima somani kha zinga local tura hril tu kha keima kani a achan chumo dingpui khan kam hu ve chinchak ati awangin hetiang hi athleng don ti hre ila chu kasom kher lowang endi inun ti chatu chu tudang nilovin keima I thian pa rempui ngei hi kani min ngai dam hra mangsi o atir khan he thil hi ka hrelo vasin ka hriat chua meu chuan khualo tlai to si keima awanga ikal tur hi kam hungam thlot lovani pial rala chuan inga idam na ngakin kalo om rengang endi min ngai damang che tuna chuan kamha hian free rual a oma hei hi ka top na tur ani e itana thian ni tinglo tak rempuya chu thil ka chiar zo chuan engtin nge ko om ka hrelo ka harle chuan damdoi ina kalo oma kong ka honga ron lut ka mu chu aru ka kalo be sereng thin ma se karin ngam chi asilo zen si chu alo luta miron kwa thlopin ko oma chuan bein theilovin kalo kwa let ve a trap hom chuan endi kati pal min ngai damang che o keima wangin heti hian ilo tuar si a kati palani min ngai dam ro ati a kei chuan ngai dam ngai eng ma ti inei lo ka hmangai na che hian abei sereng che asin trap chung chuan atira kaloring lo che kha ka thiam lovani rempuyan min hrila hun rem chang ka nei ve le kalo kalani hi ati a kabianga chuan dan rol lo mit tu luanga rempuyan kan inkar miti hlat saka ama bokin mi sui zom le si a o ka thian ka wangai che em tu na ka hun man mek hi tharau kho vela tang khan mi mu ang tiro milom pui ve ngei ka ring ka thian ka ngai dama che ti in ka trap zoi maya ti chuan hun ta chu aliam ve zela zin si chu holovin mi en kol teu chota keipo ka thachaka damdoi san ngai lovin zen si chu ka damdoi ani zen si nu le pa te po an fel khop mai zen si po kei ang thovin ruma in khung chotin alo tuar ve hle a chumi an hriata wang po chuan anu le paten an lo hruai ani a keipo chu kadam chak sot hle a tuna chuan taksapa ngai nein mi pa ngai kani vele ta chu tiang te kani awang chuan le zen si ne na kan in thlak hlel em awang chuan in nei tur chuan kan in berama ti chuan dam chunga thina chau lo chuan min then lo turin kan in tiam ta ani kan nu pa chuan rempui thlana chuan kalin rempui ente hei tuna chuan nu pa kan ni to asin min mu theng tiro ril ru sheom takin lo om to lo la ka thian kalau kal ve huna chuan hlim takin
tharau kho vel kot chua chuan min lo hmuak ang che o ka ti a atop ta